Awle vawiin hi October ni 21 thawh leh ni a ni a, Biate Venglai Kohhran ina ramthar rawngbawlna lama hma an lak dan chi hrang hrang te thla te kan han la a, tunah hian an ramthar huan sawhthing hmunah kan va kal a, hei sawhthing hmun an lo nei tha khawp mai a, an thlai te pawh tha a, a ram pawh a nuam a, ih chutiang hmunah chuanin kan va kal a ni. Tunah hianin ka bulah Upa H Lalawmpuia Awmani hi Biate Venglai Ramthar Committee Chairman a ni a, ani hian ih heti laia Biate Venglai Kohhranin Ramthar rawngbawlna an hmalak dan te min han hrilh ang a, tin chumi hma chuan Kohhran lampang chanchin te pawh kan han inzawt bawk turah ngai ta ila a tha awm e. Aw ka pu, Biate Venglai Kohhran hi engtik atanga lo ding tan nge in nih tih te, tin nangmahni Kohhran atanga missionary chhuak tawh zat te, tin pastor chhuak te an awm tawh em tih te, Kohhran member engzah nge in nih han tin chi a pawimawh, Kohhran chanchina a pawimawh ang chi a kha ti mai ang, a rem chin chin min han hrilh hmasa ta che. Umm awle a lawm awm e. Ne Biate Venglai Kohhran hi kum 2021 December ni 18 khan Biate Kohhran leh Biate North te atanga piang kan ni a, tichuan hei kum li kan ni dawn chho ringawt mai a tun hunah hian kan la naupang ang reng a, marawh chu Pathian hruaina kan dawng a, hei tunah hei sawh thing hun te thlengin kan nei a, tunah hian Venglaiah hian Kohhran member hi 130 vel kan ni a, tin dan zawhkim hi 407. kan ni a. Tichuan missionary hi kan kohhran hian mi 45 kan tir chhuak ve a. Chuan kan kohhran atang hian missionary panga chhuak an awm mek a. Tunah hian chuan pastor hna erawh hi chu Tunah hian thawk lai kan nei lo marawh chu zirlai pahnih erawh chu kan nei a, BD zirlai pahnih kan nei bawk a. Tichuan hei Ramthar rawngbawlna lamah hian ni e, Kohhran naupang te kan ni kan han ti lo thei lo a, mahse Pathian awmpuina kan dawng thin a, serthlum hmun te kan han nei a, a tir chuan chuan kan han kan serthlum hmun pakhat a lian zawk kha an tam ta deuh rup ah khan Tei te kan han phun leh hnuhnawh a, chuan kan han tifai zeuh zeuh a, tin pakhat zawk khi ih mi thahnem ngai pakhatin min indanna serthlum puitling sa deuh thawiin min indanpui a, chu chu kan han enkawl a, bulah te dil te kan lai a tikhan thlam nuam tak te kan zu sa kan chei bawl a, chutih lai chuan hei kan khawtlangah serthlum a tam hri te lo awm avang khan a rawn en ve ta tan deuhah khan a i dah phawt ila. Enkawl rih lo ila i en chhin ang tiin hei kan han hawi san rih a, tunah khuan chu chu kung 200 bawr a ni bawk a. An la rah tho va tunah. Aw rah tho va, mahse chu chu enkawl rih loin kan kalsan rih a ni. A hmunah te pawh dil nuam tak a awm a, chu pawh chu kan tuai hmim ta rih lo a ni tunah chuan. Han kal hman a chak awm khawp mai a, amaherawh chu kut an thlak rih lo va, an nghak rih a. Chumi ni avang chuanin kan kal dawn ta lo a ni a, zuk hmuh te pawh chak awm khawp mai a ni dangah hun remchang awm chuan kan la kal leh tho turah ngai ta ila. Biate Venglai Kohhran Ramthar rawngbawlnaah Kohhran naupang te lockdown lai lockdown lai leh nghala Kohhran in danga rawn ding chho an ni a, thil tih harsat em em kha kum hnih Chho bawr vel kha chuan tuar chho te pawh ni mai thei chu ti chung chuanin ih ramthar rawngbawlna a hman lo la nasa khup mai tih te kan han hria a. Tichuanin tuna kan awmna hi ih an sawhkhing hmun a ni ta a ni. Hemi chungchang ngah hianin ih han lut nghal thuai mai ta ila a tul a nih chuan thil dang te pawh kha an ih Zep deuh thei tura ngai ta ila a tul i tih chin chin heta tang kher lo pawn nangmah ina nih remchang i tih chin chin atang khar a chanchin min hrilh teh le. Ne. Tikhan han sawi chho nghal deuh mawh mawh mai ila, tun kum hma kan hma lakna hi ni e, tun kum han ti dawn ila ni kum lam atang te pawh khan han sawi deuh tel tho mai ila a pawi lohna chu ni kum khan sawhthing quintal nga hi kan ching a, quintal 31 lai mai kan thar a. Chuta tang chuan hei Hemi ram ngaiah tho hian ni lo, a ram hran a nia. Tichuan tun tumah hian hei quintal 10 chu Ramthar Committee in kan han rel a, kan han ram te kan han vat a, tichuan kan han ching chho leh a. Hemi ah hian hei a chi siam tih vel ang hi rinai hian hnatlang te pawh hi kan nei ve zeuh zeuh a. Tin a ram hi Mizo pa in a ṭin hmun kan tih ang a nei a, quintal 10 chu Ṭin hmun ang bawr velah hian kan ching ta a. Tichuan, tun kumah hian vawi sarih kan hnatlang tawh a he sawhthing hmunah hian tin hei kohhran te kan ni nge kohhran mipui hian kan ngai pawimawh a, a hnatlang pawh hi mi sawn li bawr ang ziah thawk chhuk ang deuh thaw kan ni ṭhin a, chu chu kan thasen zawng zawng hi tha 270 bawr kan seng aw ni helai hmun kan tihfai vel nan hian. Tichuan hei keimahni pen tun kumah hian kan sawhthing hmun hi ah lawmawm kan ti ve a, hei a tam chiah lo bawk nen hian tha te te a thar chhuah theih te chuan quintal 40 50 bawr te chu kan Thar ve thei mai ang em aw tih hi keimahni ngaihtuahna atang chuan a awm ve deuh a, hengte hi ram thar rawngbâwl nana ke hman tura kan tih a ni a. Chuvangin sawhthing hmun chungchangah chuan hei kohhran mipui kan inlungrual a, hnatlang han tih hian a KTP a tha lai a nu a nu leh pa thleng ang hian ih kan thawk chhuak deuh hum hum a ni deuh ber mai ih. Keimahni kohhran member atang kha chuan ni e, mi 40 bawr an tawh chhuah kha chu tah thahnem kan inti ve thin hle mai a, keimahni pawn chuvangin kan la tui tlang a, Pathian malsawmna kan dawng a, he sawhching hmunah hian Pathian pawm mal min sawm sak ngei niin kan hria, kan lawm khawp mai. Quintal 40, 50 vel tunah hian in beisei a ni a, chu chu ka chhut thiam ve chiah lo va, a sumah han chantir ta ila quintal 50 lo ni ta se la, Engzah vel nge lei chhuah thei ang? Nikum ah quintal 20, 31 a ni ta. Nuai khat leh nikum khan nuai khat leh 50, 60 bawr vel kan hmu a. Nuai hnih chuang zet chu. Aw, tung kumah chuan nuai hnih leh 50 bawr te hi quintal 50 ang kha chuan an chin zawn chin chu ni ta. A tluang te em hi chuan ni e, farm han neih pawn serthlum hmun te kan han nei a, kan han hralh pawn a nuaih hralh meuh hi chu rinai hian a lo har ang reng a. A ni khawp ang. Chu chu sawhthing hmun hi chu Pathian ina min tumpui a tia tam loh te nih hi chuan a tih chi ber em aw tih lai te pawh hi kan rilru a awm a, kan hruaitu te pawh hian nuam kan ti tlang a, chu chu kan hmuh dan ve deuh chu a ni. Chu chu a sum a chu a sum rawn lut a kha missionary chawmna atan a kal ta vek nge engtin nge a kal kual dan a kha a inhman chhuan a kha. Aw nue hei tun kumah pawh kan han inzawt a kohhran anga tirhkoh chawmna kan tih piah lamah khan kan sawhthing hian ih Kum khat chhung thla tin mi panga a chawm ang. Chumi bang chuan kan han inrisk ta a, kan han pun ve ta tawp reng a kohhran i englo atang khan. Tichuan a tul tul hemi mission field china kan sawi ang deuh i missionary te tana kan thil tih theih ve awn tawk ang. Mission field lamah te pawh hian pawisa hi kan luan ral tir ta a. Tichuan hei Pathianin a rem a la ti nih te phei chuan Keini thingtlang tan chuan uak kem te hi chak awm ve viau mahse intuak a har si a, chung te pawh chu kan rilru chuan kohhran ti chuan a la em a heng sawhthi atang te pawh hian awlsam zawk a kan tih theih te pawh kan la ve si. Uak kem a amaw ramthar field zuk zawk hrim hrim ang chi te heng te hian i kohhran ho te min ti chak thin a, tin ramthar rawngbawlna te pawh i hmasawnna te min siam sak thin a tha khawp mai a, chutiang ang rilru He tumna rilruin han nei ringawt pawh chu i a lawmawm kan ti a, in theih hun te pawh a la thleng ngei tur a ngai ta ila. I missionary kha mi 45, mi 45 an chawm a, thingtlang kohhran nia an kohhran a lian lo tih kha kei kan han ngaithla bawk a, member 500 chen chawn khan ni mai a. I anmahni tawkah chuanin ramthar rawngbawlna theih tawp chhuah kohhran an ni tih kha. A chiang khawp mai a, an sul hnu te, an hnathawh mek te kan han en a, ih a hlimawm kan ti a. Tichuanin a ram thar rawngbawlna hrim hrim laiah hian heti lai sawhthing hmun a ni emaw a khaw chhungah ih a kohhranah hemi ah eng nge kan Pathian rama ram thar bik tel lo ti mai ang hemi tel lo china kan rawngbawlna dang ang chi ih ram thar puala kan rawngbawlna ang chi kha sawi tur dang te awm em tin a nih loh pawn sawi tur dang hrim hrim eng emaw nangmah sawi duh te i neih chuan. Umm nei a lawm awm ka lawm kha ni e ramthar rawngbawlna hi ni e ka ran hmel hriat chho tan i ti mai ang kohhran dangah kan indan hma te chuan lo ni tawh thin tho mai ila tun hunah chuan kohhran pahnih inchhung fin a khatianga awm deuh te kha kan lo ni bawk nen khami ni avang khan kan han zir chho tan zel a thil tih tur ang kha kan hma bak chho ah hi chuan eng eng emaw chu kan han inchhawp a hemi mission nichina ka rawn sawi tawh ang deuh mission field a han feh chhuah hi chu kan rilru te pawh hian a em ve a, chakna thar ih kan beisei ve a heng han kalna atangin uak kem atang te pawh hian ih china kan sawi ang khan ih tam tak kan vai lo mai ila mi pahnih thumina kan han vei haw hrim hrim te pawh hian kohhran tan a tangkai a, tin missionary te hi helaia an rawn haw chho kan kohhran atanga missionary a chhuak an rawn haw te pawh hian kan lo ngai hlu khawp mai a, theih chin chinah kan han kawm ve bawk a, tih mahse kan theihna la sang lem lo va, sum leh pai lama han invawm awk awk ang thil kha theih loh a, tin ni e eng eng emaw mah Christmas chibai han buk zauh te pawh hi a tha ve lo ami tih te kha chu helaiah kan rilru chuan a awm a, mahse tam lem lo va kha tir a, an tih te pawh kha kan rilru ah tunah hian kan hmalak chhohna mek te a ni bawk a, tin. Kan farm lam nichina kan sawi tawh ang bawk khan khang kha ih kan hmalakna a nia tuna kan hmalak pui ber hi chu hei sawhthing hi a ni a, kum lamah te pawh ti leh turin kan inbuatsaih mek a, ih a ram te kan thlang fel a, tichuan ram tha tak hnuaiah ah tiang zat hmun vel te hi chu ni kohhran hi chuan kan la enkawl ve leh thei zel ang a tih hian ih kan la chu chu kan la hmalakna lian deuh ber chu a la ni rih mai a. A nih chu. Hei nikumah quintal nga an ching a, a let thawkin kumin an pun a, quintal 10 an han ching a ni a, rawngbawlna an tui tlang a ni tih kha tih kan han ngaithla bawk a, tin missionary te an kohhran atanga missionary chhuak te an um zui dan kha lawmawm kan ti a, kohhran thenkhat chu ih ti ta mai mai ila. An kohhran atanga missionary chhuak te um zui tha lem lo pawh hi sawi tur an awm a ni. Missionary um zui tha kohhran hi chu kohhran nung tak an ni deuh zel hian kei chuan kan hria a. Chutiang chuan an missionary te an duat a, chanchin an ngai chang a, an rawngbawlna chanchin te pawh an hre viau a. Chutiang chuan missionary an kohhrana chhuak te an um zuiin nia an tuam hlawm tha viau a ni tih te kan han hria a, a lawmawm kan ti. Tichuanin thil dang sawi tur a awm chuan inthlahrung miah lovin a sawi thei a nia. Aw, kan kan hruaitute hi nia rawn lang chho ve se la, hrimin inthawi sawn deuh te pawh. Aw, tun kum 25 biate veng lai kan hruai Ramthar Committee hruaitute ho hi. Hei hi kan Vice Chairman Tuarupa RLCM Mawia a ni a, tichuan kan Secretary hi vawiinah hna laklawh deuh a lo nei avangin vawiin tak hi a rawn kal thei lo a, tichuan kan Assistant Secretary hi hei hi Pu Lalchhanliana a ni a, tichuan kan Treasurer hi Pu V Lalpawlliana a ni hi a ni a, chuan. Pu Remlalnghaka hi kan Finance Secretary a ni bawk a. Han sawi bel duh nei te in awm em? Kan chem a khan sawi zo a tak a. Umm a lawmawm hle mai. Tikhanin kan duh tawk thei mai em? Sawi duh nei te in awm chuan i thlahrun awm miah lo a nia. A duh tawk mai ang.